Ole thlir tu te in zawa in Chibai kala buk le vek chewa voin hi January ni somni panga kumsang ni somni panga ni a voina kan thu van tura chuan Thufingte bung som panga chang thum lalpa mit chu mun tina oma thil tha le thalawa en thareng thin ti thu hi ni se kan pathian hian kan thil ti engkim hi mu lo le shet lo anei lawa chung kan thil ti te mang ngei chuan ro rel sakin kan la om vek don ani ti thu kan mu ani chuwang chuan voin ni hun phim khur takin lo mang ula lalpa nen voin ni hun chhiar nuam vek ule harsa mang an huai na she om na ten min bo dam su ko sak lung kham wangin ka rum fo tri